ole thlir tu te hin zawa hin chi bai le vek phot ule hei cake kan ur khat to me Christmas te lo nai to a Christmas cake ur du den omta ka in thiam ten lo thei ngel to me thia cake kan ur le lokong over in chu a birthday cake kan uranga cake ur dan ka lo zirtir le lok don chu ni ka channel te min lo en sak ve tang lam thina in chunga lom thu ka soi thar le a like comment share te po kha in du chuan in lo ti thei reng ti kha kan soi le bokange o weina chuan cake kan urang o birthday cake tui tak kan ur le lokang hei ti hian ar tui pum sari kha ka lo chuke ta a alai mo le avar kha ka mix ve ka mo ki chuan a shanin ka ti lem ngai lawa ti hian ka her ngat ngat phota chuan ka du tok anga in mix huna khan minute chu ti zat ti chu ka sei kher lo nga in han her khan in thu thiam me nga chuan hetia artui ka mix vek nuwa hian chini ka pol le anga mo chuan a step by step khan ka ron hril don chu ni chini ka pol le anga ka her le ngat ngat ani chu mo ti hian chini kan pola kan her le ngat ngata chuan hei ti khuan ron color te khuin hmuem ron dang vek to khomo chuan chini kha alo ral pa a artui khalo in mix that ang khan creamy deuh khan ron om thin ni chuma ron pung vak ta a chuan herrei ve ngai deuh ni chumo chini le artui kha khuin hmuem ron pung thur to ta chan ve ka thil cho na man chan ve aron tling chho to khumi hnuah khuanin cake gel kha kan pol lenga mo cake gel kha kan polanga chuan alo in mix that hnuah kha chuan pol tur neu neu te kan pol chho zelang her ngat ngat angai her rei ve ngai deu mo hetianga a cream thleng ang khan kan her chho ni chumo chen chuan artui var le mu khan da sang khera ke chuan kalak sang ngai lem lo ti kha karon soi tel pa a chuan khun muem ron creamy ta vek ta a emi hair that khan a thau thado ni chumo chuan cake gel kha fian khat vel kan pol le hle kanga chan chu ka siam tan don lo wang hian thir fian khat ang ho chau kha cake gel kha lo pol le ta a kate artui le chini kan cho pola lo creamy hnuah khan cake gel khan kan ti thik le zwal don ni chumo kan ti creamy le zwalanga her le ngat ngat anga kan heral vekang cake gel khamo cake siam te e zon tla ka nyama se hau tak ve ema tun lai phe chu ka siam lu tuk man to lo cake te order poi ka lavak to lem lawa boy hi na ve to siamo chang chet nen nakal nen khoti khwan ron khal ti ti ta ni cream te po ang de ro turu om dan khomo mase cream ani lo nia kan chang ur tur khamo khoti khwan aron omta a hemin hnuai hian butter ka kan tel le ta ni chu butter ka 100 mg ka tela 100 milligram za kha kan tel le ta kan her le ta ngat ngat ta a chuan vanilla essence ka pol le don boka 5 ml le kha to ka chan chu taklo to ki chu arim te hi anna ve do ni chumo taklo to ka ti angai lawa kan essence du ber kan tel mei don ta ni chu ti khan kan her le ang chang vel kan ti vek ma in essence te kan pol ni chumo chuan ta hian ti tuina turin corn flour kha fian khat lek ka telanga corn flour kha kan pol le angamo
chuan bo hong te kha ka tel bawk anga bawng te kha tui tu tan ani chu a taste siam tu tan bawng te powder kan tel ta a kan lo her le ta ni lo her le ngat ta chuanin chi tlem kan polang chi tlem kha fian chan ve ai tlem kha kan tel le a chuan bawng te kha kan tel le don ni chu liter ang zong hi chuan ka hre thiam che lawa hemi cup voi li vel he ka tel don ni chu mo entirnan in ur tur kha ke chan ve lo ta ang se hemi fian li ang kha ani mai chuan lo her le ta nga baking powder tel le a fian hi fian thum fian li hi ke chan ve recipe ti la in the thiam thei dewang hei ka fian man hi mo a fian bial lian ber do tu kha nya hi ke chan ve ti meng ke chan ve recipe karon shil cheu ni voi ni voi thum kan chok photanga an pol le ang chuan hi a floor ti meila a maida kan tel to kha chuan khami blender pa ngai karen mang kha ka mang to ngai lo mo kutlir han ka blend ngat zel chan chu ursual kha om ve lo ni chu mo khu kan han blend ta a lo phai ta ni chu chuan kan pol le ta ka pol lai lang to lo ka ti tui le ka nau khat khan mo chuan ka lo ur ta ni hi chuan temperature hi darkar khat me somriat vela ka seta alo ut man chuan du le kan set thamenga a temperature hi za somriat le zan hi som in kara ka da a chuan a chung le hnuai kala ur min ta kala siam vek to ta chuan kan lo chaya khang zong ka chu ka da to lem lo ni kha chai lai ta chu han lo pek to don mai ni kha khani me cake ordan chu mo har sa lo lu tok lo ur veru wa ma te lo nai to Christmas cake te hi kumin chu order hi kalak pe timela kalak thei ka ring lawa chuan tikhan ma ni ina in lo ur ve don unia cake birthday cake ordan kan lo in shil le ta lo ur ve le hum ro birthday cake tui takin red velvet te cheesecake te chi sang in flavor siam dan te po kan soi vek to kha kan soi kha to vo in chu karon siam ve le me ni hi cake ordan kha shedu tin lo om ta ka mi thar tin tam ang rang sia kan do da thar ve le ni hi ka cake ordan chete te min lo hlut sak ve em in chu ga po lom tho ka soya ram sang de tak min lo phone te point oma cake cooking class kal du cake urtla class kal du te khain oma a class ang tak chuanin ka ti man lem lo wang hianin karon advertise lem lova hetia ka channel kal tlanga in lo thiam thei hi ka du ber ni sum le pai sen ngai lo mo ti khuan happy birthday cake kan lo ur ve le ta ka channel te min lo hlut saka milo en sak chen tu te zong chunga tharin lom thu ka soi le en sawa in bye bye le phot ule kina video thar de nen in mu le thoi kan tum don unya